ka fanu chu mel thatak sang thler thlor pian moi takania lekha po thiam thein mani lok khan Mistin California an thlang tling nge a mel that le pian moi na chu ka chuang lo ma se nung chang moi tak ngil nei na te mi tem kom nuam le abula nuam an ti na te chu ka chuang zoka ka pa mi sia dik tak chu ka fanu hian aron phor chuak ni hian ka hre thin tum khat chu Christmas ma hian ka pa chu dam lova kanu chuan pui ve man si lova Christmas chuan mangdun theidon taloni ya kanun a hriat chuan a hu phur hle maya ipa ne na kanom tun lo chuan Christmas manga po ka in chiar lovang ti in min hrila kapa dam do in na chu hla sia kan u nau chuan Christmas an man tun theidan tur kan ngai tua kanau mun dang chu dam do in atanga kapa hruai chuak turin ka cha ma se kapa chuan ka u nau te thu chu ngai poimo vak lo awangin dam doi in atanga chua chu adu lova ato pa ke ma nge in kangen nu chuan arem ti ve ta Christmas mang tur chuan kanin poya mang turin kanin buat saya kan then rol tha te kan soma kanu chuan kapa lo ho theidon ti ala hriat lo awangin a hu phur hle maya ka hril du lo awangin hlawkzia na chuan kanu hne na kapa khan ka thom hno le thingrem min ron thon ro ati tia ka hril vele kanu chuan o atel lova Christmas man ka va hu phur ti in kapa roma chuan aluta kapa lo biru nen chuan anin muta thut mai ani kapa Christmas chi bai buk tura ka valu chuan kanu chuan lom ti hriat tak hian mama ka va a soi zo man lova amit tuya tladona a hriat awangin mel sang ni dana hla mai la Christmas chu kan chung kuwa kan man nom ber tum ni in ka hria Jonas sol kan nu le pa tha chuan an fa te tan an trona turin zung thatak an kai sak thina an thlona turin thla thatak an siam sak thin atia nun hlo tling tura buat saile mani ke ding thei tura fa te an kol seilen hi nu le pa te ro puina ani ngai chuan kanu le ka pa te tluka he choi moina phu hi anom chuang lovang California cheng tai maila kanu le pa te bola in buat sai hi kanuam ti per avani kanu le pa te kanei hi mi van nei ber kani farm huan moi taka tanga lo seilian kan nia kanu le pa te chu kan kho chon mi challang an tiang hi an nia kan u nau tan chuan aya thlan tur nu le padang anom chuang lo kan u nau chumin mangain anin pek na le be seina sang tak nen chuan nung chang moi le tha le tlo nei turin min fuina sa thin in chung khor na tho dan tin reng te min zir tirin kan zir na lama po kan hlotlin theinan an tang em thin kan u nau hi paruk ngut kan nia kan rol hle achang chuan mi chung ko tlem te chu kan not thina ka thu chu ni se tlem te chau kan piang tur ma se tu man min ron si lo achang chuan ka pian na chung ko hi a fu lawani ang ti te ka ring rum thin kan khwa chu vot em maya ka pa ne na zan laya kan ran rual te en dik tura tho angai chang phei chuan hre om ka ti tak zet thin ani eng ang po in vot sela kan ran rol te chungai vena tul si a then no te nei tharte ke bai le tam lo te an lo om thina khovot kara chun ran te chu ti lum dan tur te ngai toin ka boi hle thina ni kapa chu mel zom tak palian lam sa in phut moi tok taima em mai eng lai po na tho tur zong reng mi ani kan chung ko chuan kan za in kan ngai sang em thin eng wangin nge chu ti taka kan ngai san chu le kapa nun chuarin oma mu mal takin aril ru asiam fel thin lo nei
huan farm hi atuina ber ani awangin nuam po atia huan nei le en kol dan chu hne so khop mai ni tin mai hian kan huan thlai le ran rol te chu a en kol thina thlai le thing phun thar te bu seng te hian aril ru ati hlima thil dang thlak hlel anei lo ramwa te hinuam ti ve hle thin ma se ramsa reng an no nei lai hun te chuan eng ang po in ka tur mutam ma se akap du ngai lo ani kan huan thlai le ther hlo reng po hi ati that nan tak yuria man na phal ngai lova kan ran rol te po thau na dam doi pe ka phal ngai lo nakin nuwa a that lo dan tur te min hril fia thin ka pa chu eng ki ma hian man mo em thina ma se zana ran rol te kan en dik lai te chuan ati buan ngai lova uluk takle muang chang man mo lovina en dik thin votle thin ma se hetianga zantin anung ka zui ve thina wang hi ani karing ka pa nen chuan kanin ngai na a abula hinuam katitak setani ka pa nun chuan ka chung rila thil tam taka soya anung chang chu ka hrechiang hle nu tam tak chuan an pasal te chu chung ko tan hun an nei tlem si an soi ka hrefo thina nau pang tam tak chu an nu le pa te ngai na turin an bula an khosa tam tok thin lo kei chu tiang kani ve lova ka van nei hle ani ka pa chuan kan u nau paruk zinga chuan min duat ber emoti thei khop tur hian min duat veksia min ngai na ber emotia rin na kan nei chumi dang kai tho ve lo hian zan laia te ran rol en dik turin min hruai thin hriom le voti in phur lo hle thin ma ila abula nuam kati lai ani fo zok si min hrethia min ado theya ka thu soi reng chu luk takin ngai thla thin kanu ina ngai em thin dan po hi ka hrethiam ve ta asipai tran lai te in do na chan chin te ram tang chan chin te hi nuam ti takin min hril fo thina kan sikula chuan history subject hi ngai thlak nuam ka ti phain hriat tam le zual ka chak pha thin ka pa chuan ram sang jin kol te hi hlok puin mi chin chang hre tura jin fo te hi a thati zong takani a ke point kum som thum katlinin ram sang som thum ngot mai ka fang ve manani zirna war le thiam a poi mo zia soi rolin thiam san ringot a in hriat thiam na le fin na nei a hlawkzia a soi fo bok thin ka pa chuan itum phot chuan konga in hong se lang ti in min thril thina high school mai tu tok lovin college le ka pe chen zir turin min fuina sa hle thin boka ka kalna pianga kan chung ko ming bures putla kan hathok turin min cha thin ka pa min fuina awang chuan PhD degree po subject pahnia ka hmuwa degree pakhat chu ka tan adang chu ka pa tan tin hring nun chuk chawa hian nung chang le mi zia poimo zia te min zirtir boka min zirtir ang bok chuan kei poin chu tiang subject lampang chu tuna chuan ka zirtir me kani thutluk na siam thiam poimo zia te in sum theina te eng thil po ti ila thil tha achan tir thiam dan te harasan na po eng po tok thei tura hoi sen taka in pe reng tur te in min zirtir na sa thin nei le manral ain ni le ni tum hi hlawkzia te min hriat tira eng kim hiril rufim taka ngai tua zo na ka to reng chu ka chia le tha hriat na in ngun taka ngai tua ma sa chungin chang thinang che ati fo bok thin nuam iti zong chu ei zon na na man tum ram la i thil ti tum reng chu iril ru zonga idu tak ani nge turani chu chuan limna siam sakang chenga thil ho mai main iril ru alak pen lo na na vengang chenga i hun le nu na po mason na le hlok na ape emang che
khoya pom la leilung hi za la imi hring puite ngai sakang che ti in min sir tir thin tun nuwa ka ngai tu let le hian ka pa nun tu tak mai hi atu te hian keima angin an hre chiang ve man lo tur hi ka ui hle thin ani ka pa chuan a thu soi reng hi anuna alan chua tir thina keima kami zia te hi a hriat thiam ma wangin mi poimo tak lani turin min ngai ani ka pa chuan eng boina po tong sela a zam ve ngai lo chu chuan kanuna thu thui taka soi thin kanu nen chuan kumsum nga ngot in duat takin an lo in nei to a eng lai poin anin thlahlel reng ani nu pa in mangai na hi an nuna hian soi sel tur ka mungai lo kalo chang chiat ve tak nu hian ka pa in kan unau min lo en kol dan le min mangai dan kha ka hre thiam ve ta chau ani mi puitling ni tura tumru na thatak nen min lo en kol dan te khamak ka ti thin kan lo puitlin nu chuan mun ranga kan unau paruk te chu chung ko din ve in kan pa nen atang chuan kan in dang ve a kan tel lo point ka pa chu kan venga chuan paron alani sela ke chuma ni to ka professor na thokin lekha buzia te ka wara ka fa te chu ka pan min zirtir ang bokin ka zirtir chong vele thin Betty B. Youngs